Nevada atanga Sacramento po tu highway hi kong puipoy mo tak ani in chanchin maktak mai aneya kumsang khazako sompo pali ni puilai lawin her chhuat chuan he kong puipoy mo tak mai hi thilmak ton na hmuna achang ta ni ju ni ruk ni a chuan nupakhat Christine le afapa ni ka chu highway 50 a chuan Carson City lampanin an kala masila makdeu main chu highway a chuan chin hriat lawin an bopil ta mak mai le ni reivak lo liam nu a chuan Christine chung te chuan aron reporta thil dik lo om ni nan soya chuta chang chuan amale afapa ni ka chu mi bo zonin kan jong ta ni Christine le afapa ni ka te an bo atanga ninga nu a chuan Deborah le apasal chuan chu highway chu aron zo ve ta atlai to in thom po are to hle ani chuta chuan Deborah chuan thil maka mutatlat mai le kong sira chuan me che pakhat lo mu hi ka mu a alan dan chuan hliamane ya angkati a akhu po a hliamin ka sia a akui pakhat sok chu alu khamani anrin dan chuan tu emoni in alo fiam ni an ngaya chuba ka an kar chu lo hijack an tum ni an ngai bokani chuan phone booth omna ngai bera chuan police an beta chumi hnu loka chuan police te chu lo thlengin an thil mu na mun ni an soilai vel te chuan han tak kwalta masela engma an mu chuang lo ani Christine le afapa ni ka te pawna chuan he thil nan hian in kung kaina ne ngem oti po an ngai tur san pa lem chuang lawa chumi hnu a chuan Christine chung te chuan chiang zo ka chui an tum ta ni chune nga zongila a thazo kin ka ringa a chan chu zan thim hnuaya flashlight manga thil han zon hi chu mu mai ol riawa chuna kan zone ro chuan ni engin min pui thei don ani Deborah ina soina lai vel chu police te chuan an va chui chiang ta an soina lai mun ka va thlen chuan naute te ni shu hi ka muwa chuan ka motor chu ka han ki dinga an motor bo po chu ka va mu hal tamai ani police pa chuan ol sam takin Christine te ruang le an kar chu ava muta Christine chu kan khoi fata masela alo chathlatoa asit nuwa chuan ni ka po chu lo ma athiani ka ringa ka va koi lai kha chuan mar phu po nei tom ye lawa masela aron tho chuak le a chuta ka hria chu masak ber chu chudiang chuan ninga chunga lo om to a atang chuan a hlau om em dona ni ti hini Neki ne Christine te nu fa tan chuan a hil hai thak du ma tang le police na an rin dan chuan Christine hian mutlu chungin motor hi akhal ni in an ringani an kar chu tan liamin thinga chuan anin tau ta ngek ni an ngaya tuma mu loin ninga chung top mai chu an lo omani an che sual na hun lai vela hian motor sang tam tak an tlan renga masela tuman an mulawani Christine chu a muna a thinga la a fapa kumthum mi ni ka ero chu a himpial thung masela kalna turpo a hre chong lawa tuma han biak turpo anei lawani khaninga chung khan a om mai mai tapa tuma biak tur nei lo anu khan nei chuna ni maya lona chang po shilo ning ka sia anu khan nei chuna ni mai ni anu kha thi ti po shilawa pangai takin om top mai ni makdeu mai in ni ka chu khovo tak noya chuan himpial in lo oma khovo chuan a met na sa to hle ani ama en kol tu doctor tin an soidan chuan va mu harila chuan a taksa chuan dar ka rei lo te bak a dai to don lo ani tin min hrilani Deborah Khan kongsira Khan ruang ka mutalo se chuan ni ka hian khovel eng hi a mu chun zom don to lo tinani Christine hi a thi ma in konga han wak chuak ati thayem evidence an mudana adik mele milo enteang Christine hian kawa mutir Khan a korkha thatakin lo la haveka chuwang chuan ruakin an muti kha chu adik thein karing lawani kein ka mudan kha chuan ruak vekin ani kongsira chon Christine ni nge ti po ka chiang athla ni nge yang ni ka ron chana ni nge yang saruakin a mungai ni a soita ka chuan adik theina lai te po om ve thowa chuba ka afapa ni ka hi aron chan ni in angai theiani engpo chuni sela athla hi aron in lar ve po ani mana karin dan chuan Christian han chutia mi in ran hu mai lo wang chuan afapa chu athla in ompui ni in kangai pathian thil makti ani in kangai mia mai ni engwang nge ni ka hi a him ti hi kan thabik chung lawa voin ni thleng hian ala damani engpo chuni sela nu mangai na hi a hlu em ema mithi khovera tang poin nu mangai na hian min la ku arengani Glastonbury tlangle long trail munbula Green Mountain National Forest antia chuan mun pakhat tharau le ramhuai lamboi puitu ten Bennington Triangle tia amingan phua chuwa oma Bennington Triangle ti minga put chanchu kungsang ka jakwa somli pangale sang ka jakwa somga in karvel khan elai muna hian mak tak tak maya mi ring chin riat lawa an bo tak mak thin wangani
Sarau le ram hoi lam zir chian na lam ziak thin tu Joseph S. Hydro chuan elai muna thil engemaw thang lam tak mihring thiam na in a seifia mai thei lo borok dang lam tak awang hian mian bo fowa Paula wel deni po chu tiang wanga bo mi pahnih na chi ani ti na se ni Glastonbury tlang le Long Trail mun bula Green Mountain National Forest an tia chuan mun pakhat sarau le ram hoi lam boi pui tu ten Bennington Triangle tia a mingan phua chu a oma Bennington Triangle ti minga put chan chu kung sang ka zakwa som li pangale sang ka zakwa som nga in karvel khan elai muna hian mak tak tak maya mihring sin riat lo an bo tak mok thin wangani sarau le ram hoi lam zir chian na lam ziak thin tu Joseph S. Hydro chuan elai muna thil engemaw thang lam tak mihring thiam na in a seifia mai thei lo borok dang lam tak awang hian mian bo fowa Paula wel deni po chu tiang wanga bo mi pahnih na chi ani ti na se ni som pariat mi Paula wel deni hi college zirlai ania sang kan zakwa som li paruk December thla khan Long Trail muna hian akala jeans ke kor coat le sneakers de abuna chulai muna hoi kho thon vel mai tum rei lova tlaya hole mai tum ani ti ain cheida na tang chuan riatani a roommate ne na chuan a chhuak kho thon lok tur thua rila ma se alo kir le tamia lavani Long Trail mun pan akal na hian motor phara a chuang lai mutu po anom nuala tlai khenga alo ho tak lawa chuan a roommate chuan an school thunei tu te chu rilta a zon na an thok than ta ni chutia Paula wel deni zon ani ta ka chuan an class 10 khat te chu ti top ri in zirlai te po chuan wel deni zon na chuan thok ve a ma se ro man na fel fai tak azong an nilo bok ne a boi chuar de unoi maya a topa wel deni sung te chuan an kho then om pahnia police department ta puina an gen ta top maya ni ma sela mason na haum thei chuang lo a chung tele a thian te chuan mang angin wel deni bodan chungcha ma chuan ngai dan le ngai ruat dan sang a pianga malak dan tur ber po riat thiam a har hle mai wel deni chu a bial pa ne an tlan bo em nia nge nia a ru bo zo ma ni in tilum te ani thei mai angem ti te chu zo na ania arwang la an mo bok si lawa an nu ma eng ma mo tu rom bok hek lo abo na huna chuan Bennington Monster an ti mai a chan chin an sei ran em chuan a ru bo ta mai em nia abo chan chu eng pok lo ni ta se chulai a ming lema Bennington Triangle an tia mi bo reng te hi an ma ni kalemo an kalpui te la ka changa hirt samnga vela la an opran lai bo an ni de uzela tin khothiat lai azong tu te po mumal ta kan tho le thei lo lai bo ro ka thleng ani de uzi abo eng wang po ni se ma nia chulai muna kal chu a him lo le ti na ni uluk le ngor taka zon ni ma se voin thleng hian Paula wel deni chu a chan chin rian vel tu reng om lovin a khuang cher bo ta mi mai ne